kumin sang ni somni paruk Oscar semna chu ahmu noma ahlo tin viau la yin Buaina neu le mi soizui du eng thleng a nual mai Kim Kardashian su after party ya samthur bembumin aron in lana anu Kris Jenner po abial pahlui ni mai tur Cory Gamble nen tumlau dewin anin landon bok Diana Taylor la red carpet an zo la yin mi pakhat chu ataksa chu la puin a an khum siam maya chu mai baka winner lo man la tura stage an pan na a mi pakhat chu a ngonga arek chau bor mai bok chu ti la yin Michael B Jordan ne na chan na chuan Timothy Chalamet le abial nu Kylie Jenner te atilom vak lo ni inalang boka tin chi in thiar shan na omni om shimin K-pop Demon Hunters Crew 10 award an don la yin an microphone off sakmak ani bok tuntum zet chu chikhol chanchang zetin ihan ang phuan bor te ang ihun olu taka khan imidron titlai vero le movie chi changchang action horror romance le series mo dam tak ma ni chung ne ya ian na turin itan zo stream mobile application ome Zo stream mobile application hi Play Store mai baka Android Smart TV changte in ol samte download mai theni Kim Kardashian su Oscar after party ya samthur bembumin aron in lantlat mai amel kan mu hian enge in ril ruwa lo lang ve shat achak khop maya alandan chuan amu thau Oscar party chim turin aron chuak te po ani du mel hle nge ni ani hi alo noi deuh ma jok ni ang a in cheidan hi amoi lo hanti tur chu ani lawa ama Kim nge hi fashion icon ti alo in chal ve ani na a apumin Gucci inaron in thuam bok ma se asam hian atibam vek ni inalanga chumai baka ama Kim Kardashian po a anglo zo vek jok comments trend khata chuan Megan Fox ron anatumem ni ti te kazing tholima kasam om chin dan ang che ani ti te le ngatinge Kim hi akal ve ringot renga ti te alang nal tak zet ma se Kim kha a anglo ti te baka Lauren Sanchez se mokati lom le ti te ani nuai mai Kim Kardashian ni Oscar party a omdan hi amak ve renga ruya na ye mani ti turani baka ama Kim kha a anglo riaw a phekhok bun asang hle a ma se hetiang phekhok hi chu abun ngai lo po ani silaw a in chui deu eu mai te hi amak ve shim clear to lampo in a omdan danglam takhi anlo mu mai bik lawa soi neu akai pha viau rengani Oscar semzana soi lau thailo dangle pakhat chu Diana Taylor chet dan hi ani anung changmoi lo tilangin athin rim ema Diana hi mi thatta kani nge yang ma se Oscar semzan hi chuan achemak ve deuh hlek chu ani stage an movie lo tlin na lom tura an chau chu stage kal ve tur thau mi pa chu arek chau pop maya han en mai chuan Diana hi no chakve takani arin om mitam takin hetia acheta mai hi soizuin troll po ahlo pha hle bok ahlim lu tuka ati vedan te po alo ni mai thai jok bok chumai baka video pakhata chuan Diana hian hlim takin Oscar red carpet zo a chuti lai chuan mi pakhatin alo zut ni ina soi Oscar kal phachin te chumi pa ngai tak tur anga ngai an ni la yin hetiang thil hi athleng ve zuks Diana hi thinrim taka angin a omna mun po ngai to theilavin apuak chuak ta ani per mai te chuan Timothy Chalamet po hi soi mai thiang lau ani ome mitam tak chuan best actor award alalai mu anchak luk zetin Michael B Jordan award alalai mel mu anchak ati the thokat lai khan Timothy hian ballet le opera te chu thil hlui to tak tunlaya an war to lau thilani ti in alo soi to a Security is extremely tight tonight. I just got to mention that, yeah. I'm told there's concerns about attacks from both the opera and ballet communities. Khan mitam takri ru atinat baka. Hetil wang hian Oscara po ka akai pha ta ni kha. Hostin, show chan tira Timothy aka azeu la hian. Timothy hi chuan alalai tin adik lauti ain pom thap ti asiata. Mase Kylie ero hi chuan aril ru takin apom em lauti.
akut lo da na chang hian a hriat thei ome a thin rim deuh hleka ang huat hre si nui lui ve sham ani ti chu a chiang reng mai lelama kaili te ang hi chuan sum le thu nei na enge moza an nei ve a ma se hetiang ang din huna ti thei anei der lo lai hi a shi om ve lai tak tur chu ani chumai ba ka Timothy hian Best Actor Award hila ve nge se adu hle ang adu tak zetang ma se hetiang award te hi chu suma han lei mai chi ani si lawa ma ni tho chwa ve nga ya ni tlat lai hi an lom lo na lian tak tur chu ani Timothy and Michael B Jordan laka a award don chak em mai a chan ta ka chuan actor thatak che dan tur anga che in lompui tak mela pu a kumin chu a chan pual tur ani lauti a she thiam ve te po a ang hle tin red carpet a khan Timothy an ballet opera chungchanga soya changle tuber Steven Spielberg le Timothy te chu in nai takin an kal duna mi ten engtin yen om reng mo an chak em lagin in mel mia lavin an kalba ka Timothy chu a publicist chuan a kai shang ta dayani Timothy hi Oscar a hian ma inaron thlenga a confirm melin a hlim mel hle korvar chu taron ha a ama po in award semna a kor eng ani lo le cher thum rong te aron ha to a aron be colorful thei viau tun chumero aron pa ngai ve ta deu keirol kumsom panga borvel ron intinal fashion te po a ang riau Chen kat chuan tuna chuan opera le ballet chu engtin nge ngai ta kang le ti te arts thawani si a ti te baka Oscar dong lau tlat ti ten an lau komena chu mai baka kaili nen an thut tun lai chu mishang shangin camera a an tin deuh rengwangin an tan chuan omdan tur po sia thiam har khopang kaili nen an thut tun na a chuan Timothy hi azam mel hle a ma se an mui phun enin kaili chuan engki ma chale evek mayang ti in a hnem ve nge chu ani mel chu ta mi chen khatla chuan Timothy an award ta don thailo chani hi Kardashian an sia ani ti tok an lo om boka a chan po kaili chu red carpet an zo lai hian a glow moi hle a clear tu te chuan Timothy reng ngai saklavin kaili ringot an lo awani ome chumai ba ka Timothy van doile na mai chu Oscar semna a hian tlarma a chutti rani a chuti lagin program honnan bale ngat mai chuan anron kapin chumi nu a bale lam nge mai chu anron perform le bok nen atan chuan anuam lo chau via wangle Oscar semza na lar le camera focus lo em mai pakhat chu Leonardo DiCaprio hi ani ome award show a inlan reng hian mi te mit la le camera ina focus warber ani chin renga host konan chuan Leonardo chu meme siam nana athalak an man na satja so hin tuna hian meme thar han siam le ang o a han ti a Leonardo po chu tiang tur chuan a mel aron inlan ve le mai bok mi puitelom a hlo hle nge ani Let's make a new meme with Leo right now. Tin Oscar ma hau hian Nick Jonas le Priyanka te chuan an motora Buaina an to kani mel boka chuwang chuan golf cart mangin Oscar ceremony lam hi an panani ome alandan chuan an ven chuan Dolby Theatre security apal tlang zo lo hlok maya chuwang chuan golf cart hi an mang lo thei lawani mel ahun taka thlen an du boka an chuan nala chu man mo le tan chakluata akele lam akang dor maya Anu ba chuan golf cart chu nget takawwanin laumel takin Oscar semna mun hi an thlengani ome ani pahni hi award semna a an kalon reng hian enge mo Buaina hi an nei thei riau mi pakhat chuan Priyanka in lalutuk hi hetiang thil thlen chan hi ani ti in a comments mak maya ma se hei hi chuan a ho ve hle ani mai thei ani ti chuan Oscar semna a mi te soi hlo tak mai le chanchin lom omlo zet mai chu K-pop Demon Hunters crew te chunga thil thleng hi ani ome hei hian chi in thliar na lam hoi zongin mi puite ril ru a ngong anei lo thei lo
K-pop lama changin Demon Hunters crew te chuan award an don wanga lom thu soina moi lutuk tak mayan neya an kal chho dan te mi ten an nui zat laya an beiton lo na tele tun din mun an thleng an lom zia te chu thiam takin an soi an chung te le chian tha te chunga po lom thu soi ve te po an du ani ma na ma se an thu soi lai hian an mic chu ti top sak ni in he thil thleng hi mi tam tak chuan in za pa lo na le in mu sit na a an ngai hialani video kan muang hian EJ chuan Netflix chunga te iani sen rat le Spring Asper te chunga te lom thua soya ti chuan a crew dang ten lom thuan ron soi ve don lai tak chuan music ron play hin an mic off sak an nita ani I'd like to thank an tan chuan hun lom om an nunala thlengai lo le Asia le K-pop ang po a record ni in hetiang awa ro pui tak la ka khat te reng nen hun tam jok pe thei se ti chu mitin du dan ani ome Of course they cut them off. God forbid relatively unknown Korean artists take the time on the stage to thank their family and thank the people in their lives. Oh no, mic cut, move along. mi chen khat chuan hetiang awa ro pui te hi film chatak tak te choi moi na le cinema chatak tak te hlutna ti zual tu ni lavin mi thil ti thei ho ta na duan ani ti in thinrim takin an tong chuaka mi pakhat chuan ai ngaihnawm khop mai ti in a ziak mi dang le chuan in za lo na na sa takani an che dan amoi lo khop mai alo ti ve bawk Demon Hunters la te hi mi tam takin an sakpui thei ba ka no pang tam tak te lom le shat larani a hei aya za le hun thol pek chu an phu ve hle comments tam taka chuan Demon Hunters crew te thlawang hauna mo tur atam hle ani tin Oscar a hian Kris Jenner le Corey te mu dun an ni boka Kris Jenner chuan red carpet ama aron zo in alandan chuan alim mel via wani chuti lai chuan Korean rondin puhin Kris Jenner chuan rondin pui ve lo se adu mel hle Korea aranding chia chu amut adang dai maya comments na lama po Korea hiding ve turin adu lawani hi ti te tinge Korea khi alo din ve ringot ti te a om nual mai chu mai ba ka chuan Kris Jenner hi a mel ron dangin aron iang khop maya then khat chuan a fanu court ni ai po in ano pan mel zo ka lom le an lo ti hial bawk ihun on lutaka khan imid ron titlai vero le movie chi changshang action horror romance le series mo ram tak tak ma ni chung nge ya ian na turin itan zo stream mobile application ome zo stream mobile application hi Play Store mai ba ka Android Smart TV changte in all samte download mai the ni e Oscar semzana soilo thailo pakhat chu Diane Warren hi ani ome nomination voice som pasari elaya muto a ma se award pakhat ma alala lo thung video en po in athin rim hle ti a shat theya lelama chuan a khongai thak jok hle Billie Eilish in award lak lai phei chuan athin rim mel hle ti alanga tun jum chu award alak nge in be se ve to te po anima na voice som pariat award ta mu khuna chuan alak ve nge han be se pui phot mai te ang Sorry, my ankle. ole heti zong hitun chumakan an la chuni phot mai se comments lama I han soi bet noi te ang milarte news hi lola subscribe lo kan omani chuan khonga yin min lo subscribe ve nge don nia